Thawhleh ni a ni a ahh sector 51 Chandigarh ah kan leng dawn a bus kan nghak mek a tunah hian hei hi ahh bus stand a ni a kan ding mek a ih bus a lo la kal lo va ih tichuanin khi ta tang khian bus a lo kal ang a kan lo nghak a kan kan en phei zel dawn a ni. Hmasa in Timothy leh pa hi enge in phur tawh em? Phur em? Phur tawh em ka duat? Ah chuan kan rawn ti phei zel ang aw. Aw khi tuna lo kal mek hi kan bus chuanna tur chu a ni a, aw hetah hian kan chuang dawn a ni. Chuang tur pawh an awm ve nual mai tah hian kan chuang dawn a ni. Le hei kan lut dawn e. A hmasa ah khan lut ru. Khawnge thut dawn? Ka van peih loh ve. Aw a hnungah hian kan thu ngai miah lo a vawiin chu hei a hnungah kan thu dawn nih hi. Pa ber hnung lutuk ange. Hma lamah mi aw hetiang glass ah kan chuang a a va buai thlak awm ve ta tang chuan maw engpawh ni se kan han in set up lawk ka fapa hi nuam a ti em em a ni bus chuan hi helai hei lo vai ram vai lam vai ram bus chu hei hei a hnung lampang hi hei a sang a nih chu maw hei hi step ang deuh hlekin a awm a tiang kan lawn chho a chu lampang chu hniam a tikhan nuam ve em em a tikhan hei hi kan awmna chhung ken chhung vek a la ni a hemi command hospital hi Timothy a pianna sawmi chhungah sawn hospital a awm a. Timothy pianna ania tihian tunah hian bus stand pakhat kan thleng a Manimasra an chhuk mek a ni then then keini chu kan kalna tur a la hla ropui sia hian mi chhuk tur hi ka rawn la ve zuai hrim hrim a nih hi tihian.